Le vawiin hi ni 13 thasawm sang ni 25 thawh tan ni a nia hei bial inkhawmpui kan dawl kan zo chiah a tuk a nia tihian khuang khuang kuang a khuang tura savun a nia hei hi tichuan hei kan khuang ngaihtuah tu lam a tel lo a awm thei lo kan nih zia hre chiang tu te nia khuang hi tel lo se chuan inkhawm zaikhawm te hi nuam dawn miah lo mai a chuvang chuan hei kan upa lam te heng ho hi a vaw nasa sa chuan ni chuang lo va amaherawh chu khuang tha hi a pawimawh a ni tih hre chiang tu te an nia hian tui takin tihian he lamah hian hei hi a vun tura chu a ni a hei hi a khuang kuang tura hi a nia aw tiang aw tiang chu a dik lo aw helai mi te hi nia a tel lo hian umm bawng buarpui lamin bawng an talh a tihian a vun hi min rawn ken phei sak a bial inkhawmpui pahin. Chuan helaiah hian Tunah chuan bawng vun a ni. Chu pawh tinah nakinah chu khuang a la ni ang. Tunah chuan hei a la parh mai mai rih a nakinah chuan an la kai khawm anga an la khawng hle dawn a ni. A that theih chuan aw nakinah han ruahman leh deuh sela tian. Helai in hi hei hei hi in nei tupa upa ro hming lian a a ni a an tai te pawh han sawi ta ila tha awm e hei hi rawngbawltu pu Thanmawia a ni ve thung a tichuan hei hi rawngbawltu tho a nia pu Chana a ni chuan helaiah hian u khulai mi khu thar duai mai a. Pu Chhana a nia rawngbawltu tho a ni. Hei hi hman atanga khuang vawsin hi a rem em mai. A khingpui pain a boral san tawh a, lung a leng thin ang ka ring pu kam lo a a ni. Aw khang kha tun tumah chuan ni phawt sela a remchan angin kan la ti leh dawn nia. Chawhnu lam hun a lo ni leh ta e hei then chu phone te pawh an lo ngaithla a thenin hei an ziat fai har tawh e huh a awlsam lai takin an han kai anga hian an pathum hian lu in si tep hian in lungrual takin an bei a ni chuan he lamah hian. Heng te pawh hi la tihfai leh tur a ni a, hei hi a khuang kuang tak mai tur chu a ni a, a then chu helaiah hian a awm bawk a, chuan tihian an la an la kim thap tih lah pakhat a awm tawh lo e, pu kam lo kha in lam a tul deuh sia. Ta lo a ni. Khuang siam te hian an awmpui a kawt lamah khian siam a. Kan titi tui hle bawk a ni hei. Aw helai hian vawiin ami te bawk kha hei a khuang tak tak turin an bei dawn tawh a ni tihian lovang kual khuang kual hnan anga. Tihian a dawn a hung khual la vial a dawn a ni. Hei tur hi a nih hmel a a te zawk tur hi a nih hmel e. He vawiin hi ni 14 October a nia khuang bawk kha hei an lo chung an lo khuh leh thei tawh a hei pawh hi nia hian bang kual te an la dah lo a tichuan khuang a invial tur ah bang kual hnuai zawka invialna tur kha an ti chiah chiah tawh a. Vawiin pawh hei pali pali tho an ni leh a vawiinah chuan an kai mar hman tawh dawn niin ka hria a heng te hi hu a nia a herna tur te nen khuangte pahnih hi vawiinah tur a ni aw nakinah an kai lai te pawh kan la en leh dawn nia umm. Umm hei khuang kha an kai lai kha thla lak ka tum teh reng nen keimah kan kai ta tlat a thla lak ngaih na awm ta lo kha kha ni ta ni a ri kha maw tunah chuan a hring diai kha la nia mar taka tih chi la ni lo ta a aw ring tha dawn lutuk aw. Heng lai hi kan awmna hmanrua kha nia tihian a.